Sakhaw lungphum, Lalram nun thu. Aw ka tisa, he khawvela i tuar tur chu pumpelh tum suh la. Lalpan a ruatna che hmunah chuan i thihni thleng pawhin i dinna Lalpa tan nghet takin ding ang che. Rinawmna chu i phaw-ah hmang la, i tha chu i lal tana ding a ni tih hriain i ngaihtuahna chu ama tan hmang ang che. Chutichuan, Lalpa tana ral do tur leh a thil tih theihna kenga amah avanga he khawvela indona hmachhawn turin Pa in a duh che a ni. Chungte chu i hmuh hnu chuan indona hmuna i awmin i zam ngai tur a ni lo. Harsatna i tawh lai leh i chunga lungngaih thlaphanna tawp khawk a lo thlen lai pawhin i hriat loh lamah khua Pathian chuan thil tih theihna ralthuam famkim nen a chianchilh reng che a, chu chu i dinna a ni si a.